ole tuna chuan phone memory space ti thol dan claim azong kan apps athil tangkai lo omte kan pei thola tanga memory claim kan lo benefit thei dan tur toy ten kan sayang settings a kan lu tanga ka phone hi Realme 2 Pro nia in phone a khan engtin nge om ka hrelowa app management a kan lu tang app list a in lut lenga avai hi chuan ti chung rai don na example a tan chawin karon khoyang Chrome a kan lut chinang storage usage a kan lut lenga a keche hi a check nok poi mo to lo ho kha kan thian fai don ni hei 4.22 MB lai lo oma kan clear ang chuan Facebook a kan lut leang Facebook a hian data khi clear nga mani lova password om chi ho reng reng hi chu data hi clear thin lo tur ani achan chu password kan shet lo khan abula tanga ti that vek ngai ta phone kha system ma boya password chete ro chuan clear thea mai ro chu clear ngai lo ani data hi chu a ke che hi 3.55 MB lo oma kan clear leang ta Instagram a kan ti lenga engzange lo e hack hi hian ke che zale pakhat lai lo khol khateng khan kan ti zelang amal te khi kan ti thinang settings a kan lu tanga khang ho khan in space lo lu khat ve renga atu lo ho khan hei po MB som paruk lai lo lu khat hei hinin ni khat chung le ka lo lu khat thawan nia ania rei de phei chuan in atam don tu snap chu pa hian 9 MB khatiang zel khan kan ting Telegram a engzange khol kan enang Telegram al khol tam lova YouTube pa page on haya khol hnem je he MB za thum som pathum lai ni kan clear ang khateng khan kan ti thina nga chuan thil pakhat clear le tur chi chu what GB WhatsApp kalo khoi tan eng WhatsApp po khoi ula he ta achung dot pathuma kan lu tang settings a kan lut lang he ta storage and data kan khoi lenga ta hian a hnuai bera kan chukang reset statistic kan chuk mai kan en photang hela hianin 3.7 MB lai lo in khol ani khe kan clear to ang khateng zel khan kan ti don ne chuan file manager kan lut ta kan storage ka kan enang za som ni pariat GB available ka phone hi internal storage sa 8GB ramania 128GB chu a internal a phone storage ani chu memory card ngai lovin chu ta chuan 35.5GB lai free kalola nei ni khatinga kan clear zel kha chuanin space kha kan lo nei tampha thei thin ani clear zeu thin tur ti kha kalon sei du ni kalome